Mi ka thiannu te in chu kan thleng tep tawh em? Aw aw aw, thleng tep tawh e. Ka thiannu te in pawh kha khawi lai nge kha ka theihnghilh daih ka leng ngai tawh lo lutuk a. Aw, kan thleng a ni mai saw. Chulaiah chuan vawi hnih vawi thum vel kan han kual leng a, kan thleng a ni mai. Ka thiannu te hi tunlai chu ka hmu khat bawk sia maw, an ngaihawm ve riau. Ni e, ngaihawm ve thin alawm. Delhi ai kalna atang khan in inkawm ngai pawh ka hre tawh lo. E ui, nangni teh hlawl chu i lo leng alaw? Nia hei, bawi hian a ngai lutuk che a, kan rawn leng a nih hi. In va reh ve, khawngaih chhung te hi in awm a. Aw, sawtan awm mai thei. Pi Siam! Pi Siam! Enge ni ta bawi? Hei ka thian te lo leng a ni nen. Khawngaih a nu te hi. Sawtah bazar an kal nih kha. E Dari in lo leng alaw, in va fel ve. Nia hei bawihte hian a ngai lutuk cheu a, kan rawn leng a nih hi. E kha pi Siam i dam tha maw? Aw a hei ka dam ve tawk tawk a nih hi. Umm nia keini pawh hei Pathian zarah kan dam tha nih hi. Tikhan lo inkawm ula thingpui ka va lum sak ang che u. A, a ngai kher lei nem lum buai duh suh, hei len rei pawh kan tum lo. A, ka va lum ang, tikhan lo awm rawh u. In lo leng khat em mai, in lo len ve chhunah thingpui in lo a haw te tum reng reng. Umm, awle awle. Thingpui an inzawh tawh hnu chuan. Bui, kan haw tawh mai dawn mi hei a tlai tawh riau mai. E aw i tih te chuan. Ai la haw su hei lo la awm ru ah tah chu lo ei ve ula. Bui, ni dangah kan lo ei zawk mai ang a lawmawm viau laiin. Umm a pawi lo ve ni dangah a remchan hunah in lo ei dawn nia. Aw a ni leh kan kal phawt ang a ni mangtha u aw mangtha tha u. Umm aw le mangtha u le. Delhi chang a lo haw tawh bawk a, engtik emaw nia chuan ka thil tum chu a la fuh dawn e. Bui, ka ti nge i thiannu kha i va be lo em em ve? Ah, kan inbe reng alawm, i hre lo ve ve nih kha. Umm, a nih chu. Eheu, saw nula chu ruk bo atan tha dawn lutuk ringawt, man to dawn siah ruahmanna kan siam teh ang. Eheu eheu, ni e, a tha dawn lutuk, hralh man a to dawn lutuk ringawt kan tih hlawhtling ngei a ngai ang kan thil tum hi. Huh? Ui leh ruk ruk. Engmah ni lo ang, thil an sawi ve mai mai nih kha. Zawi, kan leng rei tawh viau lo maw dar engzat nge han en teh? 11 leh minute thum. Ehe, chu tih chu kan va leng rei em em ve. Nia, kan va leng rei tawh em em ve. Sawle sawle sawle, manna hun tur chance dik tak a ni tun hi. Mahse, saw, a thiante an awm ve reng saw. Ui aw, manna hun tur chance kan nei ve lai tak asin le. Hello. Tute nge a? Hetah keimah, thil ka lei ang che u in duh em? Awi, kei chu a nu leh a pa in hmel hriat loh zui loh tur an tia. Kei pawh. Ka va thinrim tak e. Nu leh pa dawi zep tak an nei nih chu. Dawt sawi mai ang. Awle, awle, awle. Aw, helai tea stall neitu hi lawm ka ni. Hmel hriat loh en in min en em ni? E lo ni maw? Kei chu i mil mil lo lei sak aw. Awle, awle. Teh reng mai, teh reng mai. Thiana, kei chu saw restaurant a kan hmuh Samkiri ai sawn saw Sampawl nu saw ka duh mah zawk in ka hria. Kei pawh saw a hmeltha zawk mah ka duh zawk mah. Awle awle lo kal rawh mami mami lo kal rawh. Ka lo kal. Look. Enge hmel hriat loh i zui ngawt thei lovang. Helai i tea stall neitu pawh lo ni tih reng se tunang zan rehah chuan i dawt te pawh an lo sawi ang a, mi i ruk bo an duh vang che in dawt te pawh an sawi mai thei si. Kha mite khan rinhlelh awm ziau asin, vawiinah pawh restaurant kan chawlh laiin ih an phun ri mer mer a, min melh chung hian an phun ri mer mer a, ih mahse an tlan bo leh nghal daih a, ka niin engmah ni lovang a tia, kei chuan ka ringhlel deuh a. Tiang ngaihtuahna mawl bang pui pui hi neih ching ziah suh aw Chhani. Engmah ni lovang, Mami lo kal rawh, an thusawi kha dawn vek a nih kha. Nia kei pawh ka rin dan chiah. Ni lo Zawi. Zawi chu a e e mai a.